Tikhan ka sawi tan mai anga 2018 bawk te a kan la awm lai Zobawka ka va zin ka pa khumah ka mu a chuanin ka mut lai zing dar thum lampangah hian zu hian min au tlat mai a leilungah zofa te zingah thiam loh changa ka ding hi thiam chan ka chak tawh tih a tah chuan Thil siam zawng zawng ten Pathian fate lo lan hun tur beisei leh nghak hlel takin tih rum leh nau vein tih thu kha mi Bible chang te kha tikhan kan keu a, vawiin nia kan hun hman Pathian fate lo lan hun tur beisei leh nghak hlel takin tih chuanin 2018 a thuthlengah kha Patluanga bulah hian kan sawi a, mi hi a nuih vur vur a, ka hawnin Zobawk atanga ka haw. Chuanin hun an lo kal zel a, ui ngul phun kan hman zawh ah khanin video vel ka entir lai helaia hun kan hman vel kha ka entir a, pa i lungawi em? I lawm em ka ti, lungawi khawp mai ka nun awm na ber alawm a tia. Chuanin pasal tha chawimawina hun kan hman zawh ah hianin mual zu hun pawh kha kan a ngai tawh dawn si a ka tia, tah chuan mate min kai tho teh a tia. Chuanin, Ni e, a dik khawp mai thuthlung hian kalkawng a nei a, in tih chuan tih loh chuan tih a ni a, mi pakhat thuawihna avangin mi zawng zawngin nunna damna an nei a tih khanin a dik khawp mai tiin Patluanga nen helai hi chu Patluanga khan min hriatpui ve ka tia. Chuanin chulai chu chu ni mai. Chuanin he he thu hi kan chhiar lawk ang. Isaia bung 25. Chang ruk atangin tin he tlangah hian sipai hote Lalpa chuan mi tinreng te tan thil thau te in ruai a hreh ang. Uaiin te a fe te nena inchiah reng thil thau tak te thling a khat. Uaiin te a fe te nena inchiah reng tha taka thlit fai chu tin mi tinreng an vawm khuhna pawn lam leh hnam tinreng an khuhna chu he tlangah hian a ti chhia ang. Thihna chu a lem hlen ta Lalpa Pathian chuan mi zawng zawng hmai ata chu mittui te a hru fai ang a, a mite hmingchhiatna chu leilung zuah Leilung luah zawng zawng ata a la bo vang, Lalpan chu chu a sawi tawh si a. Ka naupan lai hianin zu no khawmtu ka ni thin a ni. Ka pa hi van hming thangah ka tih kha, pa thuthlung hlan ka intia. Vawiin nia pa thuthlung hlan ka pa hi ka sawi lo theih thin lo a. Ka pa khan ka hmelma te pawh hrem hmun an kal ka rem ti lo titu kawngka pui i hawn a ngai thaw hi i damna tur i practice zel a ngai titu. Chuan ka pa kha a thian rual in hre mai thei anga siam lungleng khimi Darzo bul khilai a Pu Siamkima professional khang ho te aw khang khang ho tena zu an rawn in te Pu Singthanga te tian an inah in lovin kan inah khan an rawn in thin a ni ka pa kha kohhran rawng bawl tu ania chuan an zu no hi ka va khawm thin a ni chuan zu no hi tiang ka khawm a no ah ka chhung a ka in thin a ni ka naupang lai atangin. Chuan mahse hun an rawn kal zel a, 2000 leh zu ka lakna tak tak ka lak han tih la het atangin ka sawi dawn. Chuanin hun an rawn kal a, ka pa an awm lo ta a, 2005 kumah ka pa awm lo atang khan 2005 ah zu hi zu nia intam chuan a ruih theih thinlung thianghlim nei ka pan a duh tih hian inkhawmna inah ka han chat thla thin a ni. Mahse lal tawngtaina sawi dawnah chiah chuan ka harh zel a ni. Chuanin lal tawngtaina chu ka sawi thin a ni. Chuan kawt laiah hian ka au leh a ka bag reng reng hi zu um khat len lohna chu ka tia ka bag reng reng pawh zu hi zu nia intam chuan a ruih theih thinlung thianghlim nei ka pan a duh tih hianin chuanin hun an rawn kal zel a. Keimahin zu ka almera ah zu a awm loh chuan ka khua har a ni. Almeh Zobawkah sawn sipai defence ho lah heng ho hi ti hian han hawn khan zu awm zel a ni chuanin ka khawm ve thin a ka in ve duh chuan tah chuan hun an rawn kal zel a kan tiang a ka sawi thiam dan chuan 2010 ah Pathianin min la chhuak a inramin in duh tawh loh inhnawl tawh zawng zawng i chhar tur a ni a dik tak ka din chhuah tir dawn tawh tih ah khan Lalpana min han biak ka ti mai kha mi ah khan ka nun change a rawn thlen khan mahse zu kha ka kawl lai almera ka kawl lai khang ang a sen chi ho ka ti mai ang khang kha ka paih ta a ni kawmthlang ah ka paih thla ta a ni. Chuan khalai khanin chumi hma lawk chuanin playing card khelh kan ching thin a ni bonus hi bonus lalnu min ti ta a ni keimah hi chuan patling theh thawh zingah hian ka khel thin a ni tah chuan kan inkhelh na ah khanin pu Rokhuma te in ania pu RK te chuanin zu hi hei mizo hetuna mi ang hi rawn ti chhuak thin a ni kha kha ka lo lem ve hman a ka vawi khat lem na a ni zu. hetiang mizo zu ka ti mai a chuan khami zu kha ka ngai thin a ni kha zu ka lo in khat kher kha chu kha kha ka in leh chak ka ti thin a ni a hmain. Khatiang a fim ang hi ka in ngai lo hrim hrim ta. Chuan hunan chu min paih tir vek a ka almera mi chuan thuthlungah kan piang a 20 sawm 11 an rawn nia. 12 ah lei leh van 20 sawm ah min paih tir vek a kha 20 leh 12 ah lei leh van inneihna ruai khulaiah khuan chuan Aizawl kan phei ta a nu Rinpuii hianin Tuikuala kan awm laia in Zonunmawiin he lei leh van inneihna thuthlung a rawn kal kawngah hianin thil tam tak pal tlang a nei dawn a tiin thla hualna hun a rawn hmang ta a ni. Thla a thla hual ka duh tiin tah chuan kanan vengah thla min hual sak a tah chuan zu ka lak leh na nih chu ka zin kawng hmasa sawi tel a ngai a chuan ka chuna chu thuthlung tun ka zin kawng tah chuan seki hian a rawn sem a seki nachina kan seki ai te khanin tah chuan ar chil zat chiah hian chu chu zu ka tawh leh na chiah a ni ta a nih chu ka 20 sawm atanga ka paih vek a kha chuan kanan vengah 20 sawm pahnih zun thla zun thla a nih chu chuan chumi hnuah Zoram thar malsawmna maicham sial dum sial var an talh ni khan Patluanga leh Nuthuampui ho hian tlar hnuhnung berah kan thu a tah chuan Nuthuampuiin ama thlawr ngei mai a urh rim nam tiang a urh rim nam ka hriat chuan Nuthuampui zu rim a nam ka ti zel zu urh ka hriat apiang chuan Nuthuampui zu ka ti chuan Nuthuampui hian tian min sip tir a min sip tir a kha kha chu thuthlunga zu ka lakna bul an nian pahnih hian thuthlung tah chuan in ei pawh in in pawh in tih apiang pa ropuina tih ram atang hian ka khawih tlat tawh mai a ni a tharin a ni tlat mai a ni ih ka sawi thiam dan a nih chu a hma a ka zin kawng hma zu vanga dam hi ka duh tawh lo ka pa ka tia chuanin tikhan ka hrehawm lutuk a ni chuan pa taka zu a ka sal tanna pawh pa in min la chhuak a ni zu vangin kei pawh ka thi tep chuan 20 pakua 20 sawmah Pathianin min la chhuak ta a chuan zu ka paih vek tawh pawh thuthlung boruakah thuthlungah ka luh ka tluanga nen kan intawn khan zu ka la tawp lo hrim hrim chuan chu ka lakna bul a nih chu china an thusawi ram atang te chuan vawinia ka sawi duh chu he Thenzawl tlangah ngei pawh Lalpana boruak min chhiar tirna ah khaikan number ka nihna chu zu a ni khulaiah khuan ka fanu Rahabi ni hnawh chi zuar em Thawinali i ni tih kha zanah Patluanga laka fanu in dan anga ka in danna bawk teh atangin pa fanu in dan angin ka in dang mai ang tiin kan chhuak ta Lalpianmawi te nah kan lut thla a chuan chhip phir pudding a in kan luah ta tah chuan ka fanu Rahabi ni Thawinali i ni tih hi khalai kha a nuam khawp mai a mahse chulai chu pa ina min dahna rem ram reng kha a lo ni si lo chuan chutah chuan lockdown hun khirh taka hun bichhiah an rawn kim ta a 20 sawmhnih an rawn ni chiah a ka pa van hming thangana thuthlung min hlan atangin a kum sawmpanga na pasarih leh pariat belhkhawm chu sawmpanga a nia tah chuan lung pawh a che ta chiah ta a ni. Lunga chet March ni thumah lung hi a che ta a chuan chumi April thla ah khan khaikan number ka nihna khang lockdown lai covid boruak an rawn len lai khan zu hi a vang em em a an duty bawk si khawi hmunah pawh chuan kan bilh ta tah khuan bright ah zu fang leh kan pawlh vek ta zu kan bilh ta tah chuan luh Thenzawl khua atang khanin. Patling fate pawh nei tawh tute pawh nei tep tawh dendrite an rawn hnim a lalvo bik ah ania dendrite a hnim ka hmuh khan ih far eh bottle khat pawh haw lo ang far hnih khat pawh chhuak se tin a rim ringawt pawh hnim tlang ang u tih ang tih ah hian mipa paruk an awm a kei chiah hmeichhia ka ni chuan zu kan thlawr ta. Chuanin keimah chiah hmeichhia chuan kawngka ah kan inkalh hnana chu Rahabi number min chhiar tir naah chuan kawngka an rawn kick ta mipa zawng zawng chu bang lehlamah an biru vek kei chiah in kawngka ka va hawng a ka lo chhawn ta chuanin so pawh la so hman lo kan zu chhuan a kha far khat pawh la far lo chuanin min man ta ka tih anih chu khaika number ka nihna chuan min man ta chuan pul-- Khitah police ah min la chho a, ka sakhuana hian zu hi sual a tih ve lohna te dendrite patlingin an hnim ai chuan tih a, bottle khat pawh chhuak se tiin nuam ka ti lutuk statement an lak Lalfinga Sailamin statement a la nuam hi ka ti lutuk mai a, a mitah ka en a, ka sakhuana hian zu hi sual a ti ve lo va tih ten thu ka sawi a, chuan khang zawng zawng ka tawh pawh chuta tang chuan hnawh chhuah. Bullet tih kha thlawi nali i ni thlawi nali khan bu a let leh ngai sia a feng leh dawn ka pui zik zial len buang thuam tih zawng zawng. Chutah chuanin pianna ramah kir bullet tih zo bawk leilung ka rah theihna turin kha khaikan number ka nihna kha kan zu thlawr mahse zu pawh a la chhuak lo kha kha a ni ta a ni hnawh chhuahin ka awm ta a ni. Chuan awii i kal kan phal lo an tih patling pui pui hian an rawn kal ang a hei hi hei hi an tia chaw kha ka ei ngai lo zu hi min rawn kin ang a tikhan ka in a mahse ka rui thei bawk chuang si lo a ni. Chuanin chhingkhual ka ni e ka kal ta nge tih hian ka thlah thin aw khami khami hla hmang khan chuanin bullet tih zo bawk leilung ka va rah leh na thenzawl tlangah khaikan number a kin ta tih a chuan bawk te ah lalpan min dah ka mang an ni chuan ka bawk te min thuk khang zawng ang zawng zawng te tihian helai tang hian tikhan zo bawk leilung ka va rah leh na chuan zun thla ah ka rawn let leh ta a. Chuta tanga tia hei heng boruak pawh rawn tlan chho leh na te anih chu chulai te chu ka sawi angai anih chu aw ka sawi thiam tawh lo aw. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Vawinia hian Israel te Pathian Hallelujah Amen Jehovah Hallelujah Amen Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a chu chawi mawiin awm rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Amen Zu Lalpan min pek ve dan hi ka sawi duh tlat. Thianghlimna in Lalpan min ko a, zing dar hnih dar thumah pawh thlasik vang laiin tho rawh le a tih chuan ka tho a, Lalpa pual turin ka inbual a, ka intifai a, ka intithianghlim a zuk leh hmuam a, thingpui sen pawhin ngam loin tui lum ka in a, tah chuan thianghlimna in min ko thin. Chutah chuan ram thuthlung a lo tlan a, Hallelujah Amen, Hallelujah Amen, Hallelujah Amen, mahse hun a lo tlan zel a, hun a lo tlan zel a, engtinge direct deuhin ka sawi dawn. Ka sawi pawp pawp dawn. Enge he tlangah hian in awm rei tawk tawh in kal chhuak ula insuan chhuak tawh rawh tih thu a lo thleng a. Lalpa khawi hmun atanga insuan chhuah tur nge a nih a, engtianga kal chhuah tur nge a nih ka hre lo ka ti a, Pathian ka rawn laiin ka tap thin. Mi zawng zawng ka thiante leh ka zawnpuite zawng zawng in min duh lo min hnawl tawh hnu ten awm leh bawlhhlawh min chantir hnu khan Hallelujah Amen Lalchhandami Lalpan min pe a, i ram in chhan tu ngaiin au che tiin a rawn a nunah thu a lo thleng a, a lo tan lut ta a. Chutah chuan hun a lo tlan zel a, ram thu kan han khawih dawn a, ram thu kan khawih dawn a tlan thei a tlan tlang thei lo. Ram khawih che tur chuan hnam a ngai a ni, hnamah kan lut ang a ti. Chutah chuan hnamah kan lut dawn a, hnam hnam mawi cham kengtute hnenah kan lut a, kan khul thei lo che u min ti. Mi zawng zawngin an hnawl tawh hnu te pawn an duh lo an hnawl hnu ka ni. Chutah chuan mahse zu khawih a ngai ta si a, Lalpa thianghlim nei min ko a, enga tinge zu hi ka nun zawng zawng chhiatna leh fahra ka nih bul in tanna a ni si a, zu hi ka do thin enga tinge tunah hian i lak i tih leh si, i du i do nge ka do ka hua nge i hua ka ti Pathian hnenah ka dil. Chutah chuan Lalpan thianghlimna chu thianghlimna ka en dan chu e thinlung lam en thin tu Pathian ka ni tiin Lalpan min ko, ka thinlung lo i thinlung en rawh le. A thianghlim em Lalpa hma ka hma dinpui tlak hian a ti. Kan en chu a thianghlim lo. Lalpa a ni maw? I thu thu awm tur ka ni, i chhiahhlawh mai ka ni e. Chuvang chuan thianghlimna chu i hnenah ka hlan e tiin i hnenah Pathian hnenah zu la turin ka inhlan ta a. Hnam khawi tur chuan chutah chuan Lalpa zu awmzia ka la hrethiam lo, hnam nihna ka hre lo ka ti. Parokima hnenah kan tlan thla, hnam min hrilh rawh, hnam hi enge a nih ka ti a. Chutah chuan hnam chu min hriattir a. Chutah chuan. Lalpan zu min pek ve dan hi ka sawi chu ka sawi duh ta a ni chulaiah chuan nula leh tlangval an in an inngaihzawn lai chuan nupa inneih hmaa zu ah in thisen ram an lo hman a sex an hman chuan sual a ni mahse inneih tawh hnuah sex a hman duh loh chuan nupa nun a hman duh loh chuan sual a ni a inletling leh tlat. Hnam leh pa inneihna kan lut tawh a, hnam thuthlung ka khawih an inti. Mahse, thianghlimna a ti ve te hian Lalpa thianghlimna eng an dinpui ngam em? Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hnam leh pa inneihna kan luh chuan hnam leh pa inneihna chuan zu a keng tel a ni. Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Zu hi pa nena Hallelujah Amen! Nupa nun kan hmanna a ni e. Hero Hallelujah Amen Hero Hallelujah Amen Hero Hallelujah Oh Hero Hallelujah Ekhoi Hero Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hero Hnama ka lut hnam thuthlunga ka tlan ti a zu khawih duh lo chuan inneihna thuthlung awmzia a hre lo Hero Hero. Hmeichhe thianghlimin nu pasal a nei a, a pasal tan a thianghlimna a hlan phal lo chuan inneihna awmzia a hre lo ang che in. Hero! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Hnam leh fa inneihna a lut tawh ten Hallelujah Amen! Kan hnam sacrament pawimawh leh kan hnam inchawimawina nei sang ber zu hi a in ngam lo a ni chuan nupa nun awmzia, inneihna awmzia a hre lo a ni tih hi Lalpan min pek dan a ni. Hallelujah Amen! Amaherawh chu hnam te hian hei hi ka sawi leh duh. Hero! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Nupa nun thlung nghet tu, nupa inkar ti nghet tu, nupa hlimna thuruka hi Hero! Hallelujah Amen! Hallelujah Amen! Mipa in nupui a nei tawh a, a man ka pe tawh ka ta a ni e tia hun leh hmun thu lova nupui a khawih chuan an nupa inneihna ti bawrh bang a nupui zahawm lovin a siam a, mi hmuhsit ah a siam angin. Hero hnam leh pa inneihna lut tawh te hian kan hnam sacrament pawimawh Hallelujah Amen zu hi a hun leh hmun thlu lo kan khawih chuan kan hnam bawh kan ti bawrh bang a, mite tan hnam chu hmuhsit awmah kan siam leh thin a ni tih hi ka sawi duh. Hallelujah Amen A hun tak engkim ti la, a hmun tak engkim dah rawh. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Hero mai chama leh thiante bulah chuan ka lo sawi tawh thin mahse Lalpan hei chu ram mipuite hriat a pho lan a ngai tawh a ni a ti Hallelujah Amen Hallelujah Amen Pa leh hnam chu khumpui kai tawn a nih avangin Hero Hallelujah Amen chu nupa nuna chu nupa pindan chhungril ah khawih thin a ni e. Hero, Hallelujah, Amen. A hun leh a hmun i thliar thiam ang aw. Hero, kan hnam leh pa inneihna kan luah vang hian Hero, kan hnam sacrament pawimawh leh pa leh hnam inneihna nupa thuthlunga chu e, e khawi, Hallelujah, Amen. Khawvel mite tan hmuhsit awm a pho lang tawh lo tur atan a. Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah. Hnamte chuan zawmna leh Hallelujah, Amen, inpumkhatna leh hmangaihna leh remna en Nupa thuthlung chu i khawih thin ang aw tih hi ka sawi chhuak duh a ni e. Hallelujah Amen. Lalpa Israel te Pathian chu chawi mawi in awm sela. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Chuanin e helai pakhat te mai hi ka sawi leh duh. Kan hnam nihna hian e. Hero Hallelujah Amen. Ka din thar leng che nula thianghlim Israel. Hallelujah Amen. Hming thar min pe dawn a. Ekhai Hero MEZO lai hi e ka sawi leh duh lawk vawikhat chiah. Hero Messia Israel Zion Olive lai hi Hero kan hnam Lalpana Hero hming thar min pek a nih avangin i dah hniam lo ang u Hero Hallelujah Amen tun hunah chuan kan hnam chuan incheina kan hnam incheina mawi ber hi kan la ha pha chiah lo va. Mahse, hnam ten incheina mawi ber pa ina chei hun kan nghahna theihna tur atana chuan vawinia hian kan hnam te chuan e, hnam te dinchhuahna tur atana leh hnamah chuan pa thuthlung pa rama dinchhuahna tur atana hnam ten Lalpa atana chuan tawlhlo puan nen i ding ngam ang u tih lai hi ka sawi leh duh lawk a nih chu. Amen. Hallelujah. Amen.